Hall kan hawng dawn a Thorang mla Pu Zodintluanga te hian mipui tlangruai kan siam dawn bawk a rawn thleng dawn hnai tawh a ti hian aw ti hian helaiah hian ti hian an nei ni aw helai saw eh aw an nula thapui aw kan v c secretary Pu Siamtea eh Pu Marua Pu Siroluapuia aw. Helamah hian engemaw zat an la awm bawk a tihian aw an ni pawn rawn kal mek a ni saw saw lai saw aw an vcp in a rawn zui bawk a tihian aw thorang 34 AC constituency bialtu mla Pu Zodintluanga'n vawiinah hall min hawn sak dawn a ni umm vc te an rawn tel a tihian an rawn tawiawm a amah zuitu tlem te te nen leh khawtlangin vawiinah. Ruai bawng leh vawk an talh a chutiang chuanin a lawmna buatsaih dawn bawk a ni aw hei an rawn thleng chhoh ta chiah program kan nei dawn a thorang bialtu mla Pu Zodintluanga Tuisenchhuah hall. Pawnna min neih sak dawn a ni aw hei pu sawi luai a aw hei e tha maw aw aw pu bata te lam pawh an rawn tawi awm a lawmawm hle mai tha maw aw tha e. Aw tunah hian hall hlawmna che chan an neih sak dawn a ni. Aw hall chhungah kan awm tawh a tawh a ni tihian aw tihian awm a tam khawp mai umm aw hian mipui kan kal khawm a mi zawh hian function chuan ruai an nei dawn a ni kan la inghak khawm det a chawlh hahdam pahin tihian naupang puitling chenin kan kim a ni awm ang ang chu ti hian maw aw ti hian hruaitute pawn buai vat vat a helamah hian kan official te kan mla leh a rawn zuitu kan vc te leh hun serh hmangtu te an awm a ni ti hian. Khawtlang mipui te kan lawm khawp mai a hei vawiinah hian awm ang ang te pawh kan kim thawkhat viau a ni tihian chungah eng emaw zat te an awm tawh a pawn lamah pawh hian eng emaw zat leh fatu te an la awm a ni tihian maw helamah hian tihian gallery atangin kan la leh dawn a ni gallery lamah kan chho a engemaw zat thalai an lo la awm bawk a aw tihian aw mihring kan tam khawp mai aw min dawl a ni kan hall hian tihian kan mla chungah hian kan lawm tak zet a vawiinah hian ruai kan theh nghal dawn a ni hemi zawh lamah hian aw tihian kan official te aw tihian la han chawlh hah tam vek a an hun serh hmang tu te an vcp pu Vanlalnghaka te vcp pu Vanlalruata te. A pum hi awm chuangin ka hre lo va. Chuvang chuan Vawinia mnf leh mnf lo lam ni lovin he kan khawtlanga thil ropui min tihsak kan tihsak ang chiah te khawtlang hian hrep ila thain ka hria a, a hmunah a hmunah kan chhiat ka thain ka hria a, ih tuihren khuai hi a nia mahse kan sawrkar lai pawh khan development hi kan pawh nasa em em ve a, tin tilai khawchhung paving Tlanmual in tih te, SEDP ti lo NEDP anga te paving leh step leh leilawn thlengin tifa kan nei a, nasa takin kan khua kan chei thei a, a lawm. Ka ti a, min buai nia. Tunah bialtu mla Pu Zodian Tluanga thusawiina. Pu Chairman leh Tuisen chhuah kan VC, kan VCP Pu Vanlal leh a thawhpuite, Congress Headquarters leh Thawhrang Block hrang hrang atanga party a thawhpuite vawiin Tuisen chhuah a he hall lawmna rawi thil tur kalkhawm zawng zawng te inzavai chu pai ka buk cheu a, hei Tuisen chhuah hi kan bialah chuan khawte kual khawte kual kan ni a, amaherawhchu khaw dang thik thak khawpin eh hmasawnna in nei tlat mai a, heng hi chu inhruaitute an ngen mawlh vang leh an nachang an hriat vang te pawh a ni a, helaiah hruaitu tha tak tak village level ah te unit level ah te kan nei a, hei a lawmawm ka ti. Sina kan hun serh hmangtute kan VCP tena an rawn sawi tawh ang khan a khaw phu lo an ti ila kan sum ser te hi a tam riau hmang tangkai lo zawk a, zau tak kan lai a. Kan a hla deuh a nia, kan khel kan chei dawn lo a hnim ramhnuai ah kan chhuah deuh mai a, chutiangin hmun hrang hrangah a kohhran ang zawng pawn eh nasa takin kan inpui a, chu chungte avang chuan keini pawh helaiah pawh kan rawn tlang nel. Vawinia hall thar hi. Kan la inghak khawm det a, chawlh hahdam pahin tihian naupang puitling chenin kan kim a ni awm ang ang chu ti hian maw aw ti hian hruaitute pawh an buai vat vat a helamah hian kan official te kan mla leh a rawn zuitu kan VC te leh hun serh hmangtu te an awm a ni umm ti hian. Khawtlang mipui te kan lawm khawp mai a hei vawiinah hian awm ang ang te pawh kan kim thawkhat viau a ni tihian a chhungah eng emaw zat te an awm tawh a pawn lamah pawh hian eng emaw zat leh fatu te an la awm a ni tihian maw. Helamah hian tihian gallery atangin kan la leh dawn a ni gallery lamah kan chho a engemaw zat thalai an lo la awm bawk a aw tihian aw mihring kan tam khawp mai aw min dawl a ni kan hall hian tihian kan mla chungah hian kan lawm tak zet a vawiinah hian ruai kan theh nghal dawn a ni hemi zawh lamah hian aw tihian kan official te aw tihian la han chawlh hahdam vek a an hun serh hmang tu te an vcp pu Vanlalnghaka te vcp pu Vanlalruata te. Hall kan hawng dawn a Thorang mla Pu Zodintluanga te hian mipui tlangruai kan siam dawn bawk a rawn thleng dawn hnai tawh a ti hian aw. Tihian helaiah hian tihian an ei ni aw helai saw eh aw an nula thapui aw kan VC secretary pu Siamtea eh pu Marua pu Sireuh Luahpuia aw helamah hian engemaw zat an la awm bawk a tihian aw an ni pawn rawn kal mek a ni saw sawlai saw aw an VCP in a rawn zui bawk a tihian aw thorang. 34 SC Constituency bialtu mla Pu Zodintluanga'n vawiinah hall min hawn sak dawn a ni umm VC te an rawn tel a tikhian an rawn tawiawm a amah zuitu tlem te te nen leh khawtlangin vawiinah ruai bawng leh vawk an talh a chutiang chuanin a lawmna buatsaih dawn bawk a ni umm. Aw hei an rawn thleng chhoh ta chiah program kan nei dawn a Thorang bialtu mla Pu Zodintluang Tuisen chhuah hall pawnna min neih sak dawn a ni aw hei Pu Sawiluaia aw hei e tha maw aw aw Pu Bata te lam pawh an rawn tawiawm a lawmawm hle mai tha maw aw tha e. Tuisen chhuah Community Hall leh thil dang tam tak min pek avangin Kan lawm e! Tuisen chhuah Community Hall leh thil dang tam tak Kan lawm e! Aw tunah hian hall hlawnna che chan an neih sak dawn a ni. Hall chhungah an awm tawh a tawh a ni tihian aw tihian awm a tam khawp mai umm tihian mipui kan kal khawm a mi zawh hian function chu an ruai an nei dawn a ni.